movie tantira chuan John lo langin art class atan an school project boy puin atul hia John pa hasimen chu anram judge ni in pastrik tak mai ni John no Sylvia chu zungol ve ni a engma chu akher ve emem lem lawa John chu chumini chuan jingma taka school pan chuan a chuaka art class chu boy pui le ngala an art class teacher kum som thum pangami Luciana chu John chuan a endu hle maya ari ruwa chuan engemaw alu zuzut pa bok Luciana chuan a student project chu a en beka ma se John a project a en chuan anui tabika chutia ha taka a boy pui nui bik ani chu John chu zaka thinrim bok an classroom atang chuan a chuak tauta a class a zo chuan Luciana chuan John chu zongin library rele luito taka chuan a wazong mu a chuta an miss chuan chuti taka a thinrim phana turin enge ti diklo ti John chu zota John chuan an class zongin ama wangin ani chu an nui so pha tia soi chuan Luciana chuan atuk me atanga ni pui chol an man to don tho thule ni to ber ni to ti in hema anin fop zuita a anin kara chuan omalo omreng mai John kuta chuan Luciana chuan address ziakin chuta chuan tlailama muturina shila tlaya chuan John chu vakalin kar chunga Luciana nen chuan anin hmu'a an miss chuan anin kar chu ti to padu thu lo shila khwa chua san to don thule an pahnia in kop chu thil thaloni a sha thu soin engkim chu ti to pa ama ang rual bial nu nei turin a shila ma se John chuan an miss ne na in thren chu du lo bur chuta Luciana chuan thingtlang kholhataka om to tur thu John chu a shilta a ma se John chuan azui ve zel tur thu a soimak mai Luciana chuan ti ngai na shalawin kar chu khal chuak ta a John chuan an miss ril ru ne tum chuan theito pala chua vacation manga akal tumna khwa chuan akal ve the thu soin apa bula chuan a thian te ne na vacation mang tura zinan tum thu a soi thei ti te social tel zela Luciana ril ru chu nem tange nge a motor chu tidingin Luciana chuan ponlama phone in mi avabia a John chuan athil eme ka wangin enge kola chuan a soi ti alo ngai ven lem lawa chuta John chuan hla a playa chu Luciana hla du berani wangin aron kal naya motor ma chuan alam ta a John chu ril ruha dam takin omle theita an kal konga chuan John chu amu hela amu thulai chu Luciana chuan thalak sakin toemoni athona khwalo war meu chuan an tumram vacation an man tur chu an thlengta a Luciana chuan a in chu John a ko mu in api inani thin thule api boral nuwa tanga a inani tak thu te chu shiltela swimming pool a ko mu ko tlanga din lai chuan John chu Luciana chuan anam thata thuta John chuan chutia Luciana wangve chu makati hle nge a in chung lama an lu chuan hun rei tak chung lua to lo ni wangin bungrua engkim chu puan wara khu vek an lo ni a John chuan pindan lama tanga Luciana in ron kouri sha chuan chulampan chuan a kalwata avalu chuan Luciana chuan a thomno chu lo phel saka swimming pool a atlak na kha votati wangin tuilumin John chu in buala chumi zo chuan Luciana pindana chuan a kala a chawthu soin John chu nunglama tanga kwa turin a lo ti a atok zinga chuan John chuan in chung chu ti faya punlama chua chuan sakor rual lotla awa mu a ama thuang le du dana nga zalen taka hunam han thei voi khatna ni wangin John chuan nuamati emema Luciana bula hun man chu nuamati hle bok John chuan thlai enge molei turin khochunga kalarota mase Luciana chuan an momo ang tur chu alevek to thuina lo changa an chhuaduna chi lo thule toemo in an mu dun chuan an pani ta na him lo thei tho soya mase John chuan ama a kalmei tur thu soin chwa tum ngala Luciana chuan aple nangin thilakal lo ti ngai to in John ruala kal tur chuan a tho chuak ve tangi ngi a John zok chuan kar chu khala Luciana chuan omjenei takin afiam pa renga John chuan Luciana chu fop ta a chuta Luciana chu kar tanga chuakin ram hnuai lampani nakal zela John chuan a zui ve zel bok akal tumna zo po chuan Luciana chuan chang lovin zui zel tur chuan ati a John chuan anung lama tanga pombet thutin malampan chuan an kalzom le ta zela Luciana chuan John chu fop ta a John chuan adu taka mu wang chuan a hlim hlia atuk zinga John zing tho chuan pon thu thlenga
rilruha mel taka Luciana lo thuring cho wa muthuaya panhai watin kwa chungchuan thil diklo aum le omlo chuan zota Luciana chuan kol nga anei thole signal anei lo thuina lo changa Luciana in bua zo lai vel chuan John chupona alo in fiama chuti lai chuan patling kum upato lam pani hi an lo kala an pathum chuan in mel shatin anin bezui borbora chu Luciana chuan in chunga tanga mu chuan asilai chu endikina chuak zui ngala avapo chuan Luciana chuan tu tinge an ni azo chuan John chuan api in leituma lo kal an ni thole chumi wanga lo bia ni ti asoi chuan Luciana chu lung oi lova Luciana chuan chumi munami te chu tuma belo turle athil shia chian lawa chuan in rol lo turin John chu shila puitling pani te chu an mani kalsan tur chuan atingal bok Luciana chu tuma tlo po du lo mai ba ka John ane na aning kung ka ina chu midangin an shiat adu lo ani John chuan Luciana chu ngai damadila ma se ni chuan John chu ho turin alo ti a ma se John chuan ngai dam dil le in abula chawa omdu ti soina fopa anin ngai dam theita ani zana chuan Luciana chuan kola donga ma se reject mak chauka kalin ser thlum tui asora nawa da in le khathem nen John mutna sira chuan da a ani chu chuak ta a zinga John thang har chuan le kha chu mungala Luciana chuan chinom khwa a kallok thole alo ho thoi tur tholo ziaka John chuan in chung te chu ti felin Luciana lo ho hunatan do kan te chu lo buat saya ponlama chwa tum chuan maktak main kongka chu ponlama aloin kalvek mai all the doors were locked from the for some time he tried to get out through the gap between the window sakor ina lutin cowboy lu khuma in chunga letle in pangpar moi tak Luciana tan alo khoya chuti lai tak chuan Luciana chu papakhat chaw tak mai ko in alo lut thlola John alo harto te mu chuan makati le nge a chupa chuan akia hliam nein akal thalei theilawa John chuan lo pui sok in Luciana chuan ani chu first aid kit la thoi turin atira an pani chuan an buai pui zungzunga pindan lama chuan John chuan chupa chu tunge ni ti Luciana chu zota ani chuan a unau pa hunrei tak chunga mu to lo ani thuina changa chuta John chuan engtin nge ke a hliam ani a zole chuan Luciana chuan miswal rual nen intibuain anin swal thuina changa adam chian ma chu an bula chen venga i thua soitel chuan John chuan lom takin aunau pa chen pui apoi ti lo thuina lo chang thuaya zana lo ni chuan John chuan Luciana chu aunau pa mutna tura zo chuan sofa a mutur thule ani chu ruma amut thei thu in Luciana chuan a changa zanria an ki lai chuan an mi khwal pa chuan Rafael ani thu soin mei nei tak takin John chu fiam thina ani chuan John chu afarnu kopatana du pui lawani John chu thovin pindan lama in khungdai tangnge a zanrian kil zo chuan John chuan Luciana chu ti felpuin chaukalama te chet puya Rafael chu lokalin John chu ngei om tak takin ron fiam le a John thinrim chuan ati angchia chuan ngei om takin lo chang let veta a chumi nu chuan John chu pindana lutin a thomno te chu beka a khung khom tamial miala chulai muna chuan a om pe to lawani ma se chhuwa don nei chuan Rafael chu pindana chuan lo lutin John chu kongkabianga anam thuta ni khoshelawa omzuin John chu pindana akal khumzui ta mak mai tu mai nan mulo nan tuk ver po thingina kil nan vek boka John ron har chuak chuan kongka honan tuma ma se loin kal tlat mai thinrim takin bungrua te chu paidara tukvera thingkil be ho chu lak thak an tum ngiala ma se Rafael chu lo lut thutin John chu amaya aron nek ngal bura atluk lai tak chuan Luciana chuan John chu khuma alo tron bet ve bok Rafael chuanu chuan John chuan thil omzia Luciana chu zota ma se ni chuan engkim a that vek tur thu chawina lo changa Rafael chu pindana alo lut vele a vin takin Luciana chu pindana tanga chuak ngal tur chuan a shila John chu beng shepin ngoi mai tur le beng cheng lo tur chuan a shil zui ngal bok chuta John ki kor chu po thlak sakina pong swa zui ta a adu tok nu chuan John ki kor halawa omlai chu video ina lak sak zui bok John chuan trap chungin tranpui tu tur a awa an phuar be na chu Rafael chuan phelin pindan chu chwa san zui ngala Rafael video lak chu Luciana chuan John nu thona anuin video play chuan afapa ki kor halau trap chung le mangang taka tranpui tu a ulai mu chuan man mo takin police call ngala anni chu lo thleng thuain mi poimo tak fapa ni boka
John chun zong tran tangala Luciana chu John bula lokalin a unau pa chu atana poimo thule a thu awo ya ngai thoron soya zanria chuan John chuan thoma shat wangin pindana tangina chuaka thom lo chwana lama pan chuan Luciana le a unau pa lo mudun lai chu va muta a mase Luciana chuan bengcheng lo turin a lo signal ngala pindana letle in John chu trap zoi zoi chulai muna tanga chua chu duni pindana tanga chuak le in chu ina tanga chua theina tur chu zonga Rafaela chu tui taka thu thlenga lomu hilina mua Luciana pia loka loading bereng chu muzui bok amania tukverti chiat lam chu pan vatin man mo takina chuak ta a atlanzel lai chuan Luciana chuan hnunglama zuin ala mangai reng thu soina ron awa chu chuan jonaril roti buain kalzel tur nge let le tur hre thiam lo thingkung phena chuan dingin abirua Luciana chu local zelin auna pa thu oilo chuan auna pa chuan atha mai lo thu soi le chuan Joan told her to run away with him, but suddenly Luciana tur chuan soma ma se chu ti lai tak chuan hnunglama tang chuan Rafaela chu lo pheimeka le hoya en lai chuan Luciana chuan nunglama tangin alua lungtumin achuta chor maile Luciana le Rafaela chuan John chu in lampanin annuka chuti lai mek chuan kar pakhat anin lampana lo tlan mek anwa mubok chu kar khaltupa chu an partner pakhat lo ni in Rafaela chuan John chu sakor ina shwain chera aphuar beta silaya ka tumina thin ta teu maile mase Luciana chu lo tlan watin aban chu namsona John chu ron chana Rafaela thinrim chuan Luciana chu tin vele in akal son lo chuan ka alhum tur thuina wawa mase Luciana chuan Rafaela hena chuan aduang poisa nei to wanga John chu chwa zlen turina tileta Rafaela chuan silai chu an partner pakhat chu pe in John chu ka plum turina shil zui bok chupa chuan John chu pan nain aka boy lukhum chu nala tile ti lo zota chupa chu chulai muna chuan lo om saring to lo ni in Jonan lukhuma khumni po khana lo om renga lo ni silai chuan John chu atin thali a masi chu tia ka mai chuan a thomno hak la ya chuan thisin perin abal theiti asia chwa chuan John a phuar be na chu phela nei chil taka ka du lo wangin tlan siturina ti a John chuan a jacket chwata mi charin chupa in ring lo lai chu nam ta thuta anunga perek lo lora chuan alu a thil tlang ta popin a thizui ngal dera John chuan a silai ken chu la in aha ne na tangina kut phuana chu phela Rafaela silaya tin chuan ani chuan Luciana chu in phenna na lo manga chuta Luciana chu the son thutin John chu amaya anek ngal throya atlokna lama asilai ken chu athlau dei le ngal Rafaela chuan thuchilin a nek zui molmola John chuan lo beilet ve in a theina lai lai a chuan a pet chor chora tlan chiata tum chuan Rafaela chuan zuin swimming pool a an tladona anin swal chunzom tamol mola nataka anek nuwa John chu atluta a pula tanga Rafaela chua tumlai chuan John chu anunglama loading chuak thutin bakche a chhar chuan Rafaela ngonga chuan a vitta a athizui ngal bok Luciana chuan rala tangin a lo thlireng bok John chuan a school form chu in belindar thlanga ainena ho turin in buat saya Luciana chu shwai zelin kar chu mana khala Luciana chuan poisa tam tham tak chu la ka rampona tlan bo atum maloni John chu state judge fapani wangin kidnap anga anu voin poisa an lo phut chuak aloni poisa chu John chuan Luciana chu hei nilom ni du ti pain avor khuma motor chu tidingin poisa bek chu athe chuaka Luciana chu chuktura shilin atlan san zui ta wangwanga police te bula chuan Luciana ming chu voi khatma alam ri lo thung Luciana chu ba sa chuangin rampona tur chuan akal ta a